riven chuan an chhuahsan tum chuanin an kawngkhar chu a lo kal molmola chuti lai chuanin an pa dini chu lo hawngin pangpar an keng haw bawk an nu chu lo phu zawk le ngala dini chuanin enge riven omzia khungai kal dawn an tia riven chuanin ka chuak dawn ani a lo ti muk deni chuanin enge omzia a hmain engma min hrilo bawk si lova an tia riven chuanin tuna ka hril chen mai lom a lo ti ve bawk deni chuanin a hma te pawh min hril lok tur ania tuna hi i pangpar tur ko rong keng hawnga enge omzia ka hra thiam thei lo ani an tia riven chuanin tuna hi ni hra thiam chelom hei ka thuam no pawh ka in chhop vek to a ka chhuahsan dawn che ni ibula kom pe to lo ni top chu bak engma sei tur om lo ti in kal mai chu an tuma mà sẽ đến hết chân lâu chelim ngày tua tệ raven mình mang ngày này lom ni à mà pun cầm mang ngày chết thì im mang ngày bịa thu mình là na cái pun cầm mang ngày gì chết thì sẽ lom mi thì im ăn nu chu ăn zo ta raven chu anim tu na chun cầm mang ngày to lâu che he in chết thế ai hen có om pe to lâu ni eng ma ele in tur po cái này box lo nin om tuk mình khoi te su thì im akuta phone na chu an pot la chu min nu chuan in chabi chu han te in ka kaldon ti in apasal chu akal sam ta mak mai deni chuan in ngoi rangin anupui kal ta chu a thlir renga lim taka anom dun lai te chu angai tu chuaka tun mai chu tianga rel ru an pu chu a rel ru te te chuan mak chu a ti hle a anupui chu ji chu tha hria in a ji ta a pia deulo ka chuan anupui chu vo pha in a hnunga tang chuan an kawa riven chu lo ding in min chel boy su so min ngak to kan hunga so an tia deni po chon ya pia chu han enin motora chuan mi pakhat chu alo thu renga chutarang chuan chu pa chu lo chuakin an hnen lam chu arang pana deni chuan in chu pa an en chiang chu mak pitak hian a en vonga a thian pa uf ngei ani pa uf enge omzia kan nu nen hian in kal don mo enge omzia an tia pa uf chuan ne a thian pa apoi ka ti khop mai a lo ti ve ringot deni chuanim kan nu nen hin in ngai zong nge kan nu hi an in ai hruai don nge enge omje meng thrilte eng ma hi ka thiam lo reng ania tu na ti hian in kan nu ron chuak thut boxi ka thian pai ne min han thrilte an tia pau chuanin in nu nen hian kan in mangai ni an tia deni chu zawak lo hian an nui chuak khoka eng ani inin mangai mo a mai in ngai zong ka thasi lova enge omzia min ti pui tu po nang ma ngei khai ni kha an tia chu tia wang chum pau fo chuanin nuam ati vak lawa deni chu han tong chung zomim amak khle mai in om dan hi kanin nei nu ati hian in ngai zong amo awa mak ve an tia riven chun enge poi vak na ti in an lo zota deni chuanin apoi kanun zong tu na hian iti chhevekani mangai takin nang ka en kol chia ma se nang chuanin ka mangai na haiderin ka thian pa ngei ium don ania i mak hle mai an tia riven chuanim ani hi ka mangai tlatalom nang hi mangai na ka nei lo hrim che chu mai ba ka nang hian min chom zo thot lawani an tia deni chu an ngoi ren rona chutaron tong chuakim andi kalom idu ang zong chu ka pe thei khel lo cheti ke pon ka threnga lom nang chuanin eng kim idu hi ni bera ma se ka tho chuin azir lawani ber chuti zong ai si chuanin do te soi mi lo ma se ke chuan mo itan thei to pa chua thina nang poni hravek ka mo po eng ma ka le ngai lo ji hria ka mangai zia che hreng chungin min kal san chui tu mo ani chuan kal rule an tia ngoi rengin ani panhi po chuanin motor lam chu an pan ta a motoran lu thleng chu deni chuanin a clear zui renga chumi hnu chuan an ni panhi chu an kal ta nga la deni chuan an tan liam thleng chuan la clear zui zelim apang parken chu an en le thul a mangai em an nu tan pangpar moi ti ber mai chu a hon chu ni sia ma se chu tun dun muna chuan an tan chuan engma ani ta si lo lia chuan pangpar chu a thlau thla noka an nuwa chuan deni chuanin an hangai chu a thok le mela a thil ti fai vel na chuan lekha chu charin an en wanga lottery chu alo ni a hlui ni ringin bol hlo bo ma chuan pai mai chu an tuma chuti lai tak chuan mei chu room ri a hreta a ding lampang chu an en phia mei che pakhat thi thingbula chuan alo murenga rang takin chu lam chu awa pan phei ngala abula chuan in han thuin nula engei omzia ngatinge
tran pui nga im ti in chu nu chu an zota chu nu chu chau mel takin arum tria chu ta ron tong chuakim kalu haile tuk ka du ain ka thil in ka in hem dewa chun lai ni boxi an tia deni chuanin kalu tran pui ang che lokoro ron thoro chuanin ni har zot mayang tuite inanga ti in an thrila chu nu po chuanin o milu pui te hei ke ma pon ka tho hlei thelo ni hi an tia deni chuan phone chu han phorim ambulance kan phone mai don em ni dam doina kan kalanga hi kan phone nge o an tia ma se chu nu chuan phone ngai lawang chu tiang ambulance pun ngai pon ni lo motor ka nei rengalom ka ina ho ka du ni nat na eng ma ka nei lo ka thil in wang mai ni hi ina min roi ho la ka du hle mai khoi mo mi lo pui vatte ti im deni chu pui tur chuan an nge na chu nu ron tho chu atule don tamai deni chen lo dom vatin o koi ke man ka lo dom ang che eng tinge ni le ti hian ho thiang awan bui thak don ve khoi la ngin om pok ra bok si lowa an tia chu nu chuanim motor khal thiam chuan hei motor ka nei rengalom khonge ka chabi khale ti in bek chu an hai rak raka an huwa chon chabi chu ron lek chuakim hei motor khal thiam chuan so sulai so ka motor om rengalom ina min roi thing la ka du hle mai ti turi nei ti chu ka hra rengalom ma se kan ina hlalo khongai takin ina min vadaro ke man ka khal thei ngang lo ni an tia deni chuanin o awan bui thak ve ma se ti tral chuan le ani chuan kan rei lawang tero a hlalo tak tero an tia chu nu chuanin o a hlalo ka ti chu sulai kan pia deuh lok mai ni minute som tan poni lo lokol te tlangwal min lo pi ram te an tia deni chuan ole ka thla don chania an tia chu nu chuanin tlangwal fel takani ti ka chiang ani I that na hi ka thei ngil lawang lokoro le ti in kal chu an tuma chutia pe na tum lai tak chuan alu hai wang chuan atule don ta atuk ma che chuan deni chuanin alo dum mana nula iwan in hnem om tak vemole awahan bui thak tak nangma chuan I kal thei lawang lokoro kapum meng che chu ti in pom chu an tuma chu nu po chuan ni e thian pa ka thei ngang lawani milo pom mai te za thak viu ma se la ma se min mutamange o an tia teni po chu an hoi deuh zak zaka an mutam vak long che kapum meng che an tia chu nu po chuan ole ani motor thleng chu milo pom ram te an tia chu mi nu chuan deni chuanin chu nu chu apom kang tanola motor lampan chuanin akal phei pui ta motor chunga chuan lutin deni chuanin ale khachar chu an en chenga lottery dollar million sanga lai man theina chu aloni apia sita la chuanin atram pui nu chu engma hrelo hianin zoi takhian atho zoi ngia ya deni chuan han en pheim ani hi va thla thleng phutila di chuan hei hi ka ngai thak chena ngai ni hi he puisa hi man theila ka til hle mai engpo ni sela anin chu iwa roi thleng phot mai teang an inom na lai vel ka thra chiang box si lo ti im iptea chuanin a lottery chu a thra sota chumi nu chuan motor chu a khalta an huwa chuanin a trampui nu te in chu han thlengin ina chuan anin kualu tuna chu nu te in chu a zawin deni po chuanin an en kul vel ruaya in nuam takani ti chu a hrathiam mai an huwa chuan thutthlenga chuan han thut tirin deni po chu abula chuan a thua chu nu chuanin tlangwal min puina hian kalom nu tukania ka hming chu mo abigel ania thian kani theng tero an tirengota tani po chuanin ni thie ani le ta hian tu ma midang an om lawami ti in an zota abigel chuanin ome kan nula po om rengalom ti khan mirom boi pui chun zom mayang ma se kalu hi la hai lu tukani nang hi la om thrite ka tuite halania kan nula khonge om le an tia tini chuan tiom na chumin thrilla ke man kalo su mayang che I in nem viawani mo ti nan zota abigel po chuanin niamale ka duain ka in hnemani ka kho mu te a phe ruai mai ti in ti omna chu an thrila sumi nu chuanin deni chu tui suak tur chuan akal ta ngala an huwa chuan on let le in tui chu an in tira abigel po chuan lo inin tlem chuan tu na chuan ka har dewin ka hria ti in deni dara chuan alu chu a ngat zoi ngia ya deni po chuan in ti har tum deula thain ka hria tiringo chuan a ti chi lawang har tum hi thania rilru hi poimo lu tukania thianu in ti har tum te khai an tia chuti lai chana nompui nu chu lo kalim hey enge omzia nga tinge kapi ka tikhani ompui suali tumami an tia deni chu han tho ngalin nula engtin mati ka tum lawania hei karon foi ho mai ani
tu mai nom lo mo ka tia an tia chu nu chuanin ko oi lo alo ti ve bok deni chuanin oi ro hei alu haya tuna ka lo thut pe tui po ka su sakani hi sota kanin huwa ma pon in me thina kan nei lo shrim shrim karon tran pui ni hi an tia chu nu chuanin ko oi lo ka pi he ti hian a om ngai lo shrim shrim kalsan hal ro an tia deni chuanin dot ka sei lo tak zetani ke hian karon tran pui hong mai ni e eng tin ma abigail hi khoi ka tum lo shrim shrim ania an tia chuti la chuan abigail chu ron thowin emelo min pui ani hi a ron te ve bok melo chuan makti hmel tak hianin ka pi yom dan chu va mak ve an tia abigail chuan molo ama hi engtin ma hausu ani hian miron hroi hong ani hi min tran pui ani hi an tia deni chuan kha a soi reng kha dor ka soi lo ani hi du ai na in hnem ani hi i boi pui man to chuan lo boi pui la na kala nga lu tuk hi motor chabi ka dania ti in thu thlenga chuan an ta chumi hnu chuan in chu nu po chu local phein api chu aron dom vata chutia dom hnu chuan deni chu a chuak ve tangal maya makti mel takhian melo chuan deni chu an ena chuta pi chuan en le thu kapi hetiang hian i om ngai lo sin le ti in api chu an bia atu kalonia deni chu nangai thokin hun pakhata hnim hna tla chu a char mial miala chuti lai chona pia chuan motor ding ri chu hria in motor lam chu an en phea motor tang chuanin anupui hlui ri ven ngei chu aron chuka abial pa paul po chu aron kal tel bok anhen lam chu aron pan phei dun nak naka paul chuanin deni ivan boyom ve vela hian biak lok chekan dunia in then na chungchang ania nang hianin in pe veng chumo chumi chungchanga betur chein hilai mun hi karom pan nal nalani engei din mun an tia deni chuanin chu tiang lam bok mo ni e karilu kalo seng venge an tia riven chuanin tuna rilu se na hun lo arang thiang ber boi pui kan du an tia deni chuanin arang thiang ber mo ani engteka an tia pau chuanin naktu ka hian kan du ni tuna hianin i man le man lo karon zo che ni mai man lo ma lamo ke ni chuanin kan lo wa sain thawang riven nge hianin saina du to ni arang thiang ber ti kan du an tia deni chu han thohakin karin ai chuanin in man mo lulai deuh chu ni nimin loka kan in le ke min chhuahsana voina ti hianin in then na le kha ti fel turin miron biania karin ai chuanin in over ma mani ma semo in du ang ngei chuanin ka ti puyang chau ka in pe ania an tia riven chu ron tong chuakim deni a ma dei khan then che ka du to ma se then na hun che ala om lo wang mai main ka chhuahsan har che ni mai tuna chuan hun thatak kan nei to he hun tra hi ke chuan bo pel ka du lo wani an tia pau chu han enin pau ani hi biak fal lo ka dunia an tia pau fo chuan thathiam takin an ni chu ain thiar film sana chuti la chon ampia chon abigail chu a local ve chia ani ding dun chu aron mu ve chia bok deni le riven chu indian chil ranin riven chuanin ka sei tang khan deni in then chu ka du ni naktu kai man chuanin kan kal du nanga min kan sain donia magistrate po ka be fel vek tonia antia deni chuanin ole nangini du tak tak chuan keipon ka sai na nga ne mai lom alo ti khum ve mak mai riven chuanin o ka du lom ka sei tawang khanin hun rei tak kan panin kan khosa du na ma se nang hian hlim na min thlen lawani re theina hlir min thlena chu wang chuan ka chhuahsan che ni kha imi hriat thiam po ka ngai ni tu hnuwa chuanin kanin thenanga in hrelo ang makin kan om to ang i thian pa paru fi ka ring em ema ani pon min mangain ka ria a hna hin hlim taka ka om thei hi ka ring tlatani an tia chuti la chuan an tong chu abigail po chuanin alo ngai thawe renga deni chuanin riven ka mangai zia chapoi ria ma se nang chuan min kalsan luya nang hi inchhir hi coloring tlatani chumi huna nangi mirom pan le ni chuan mo ke hian ka pom to big lawang che ka thian pa nang chuan i mangai zoka ke chuan ka mangai na che i haiderani chu imo tuna ka thil thlau ang hian ka thlau thamak to che an tia riven chuanin ani le deni naktu ka chuan i local ngei ngeng tiro ming sain tur chuan ti in an zota deni chuanin o naktu ka mo ka local ngei ngeyang kan ha tho laklo lai po ni se karon kal wang wangang ke hianin ka sain chiang ngotang nangin sain turin min tia enga nge ka sain ngam lawang nipa ka nilom ni ka sain ngei ngeyang ati khum vele ta mak mai chumi hnu chon riven chuan a that hlo chu
Paul lo ka le thei to ti in abial pa chu an kawa chu tia ko ta ka wang chon Paul fo chu an lampan chuanin aron kal phele ngal wata Riven pula chen lo kalin Paul chuanin ku chung chal kok me hianin deni tuna chuanin mo thian kani to lo ti hriang che inupui lui hi ka hmanga ya inupui poni to lo ani hi nuam satakin ka siam don ani nang hian miron ti boi to reng reng sung che ti in an let san ta mak mai deni po chuan an pahnih chuanin a thlir zui renga chuti lai chuan Abigail po chuanin alo en ve reng bok motaran lu thleng chu deni chuanin a thlira motor chunga tang po chuanin Riven po chuanin aron en ve zel bok chumi hnu chuan Abigail chuanin deni chu awapan pheita a nunglam tang chuan deni chu han kawin deni po chu alo hoi ve vata deni chuan Abigail nangmo an tia Abigail chuan o ke ma ngei ka ni e nimina min pui wang khan lom tu hril che ka du ni an tia deni chuanin nimina ka pui wang che khan mo lom tu soi ngai hlei nem a ho lutuk ka ti ve tura lom engei an zela ti in Abigail ne na chuan a chan chin chu an zota Abigail chu han nui hakim ka lom tak tak ania nimina khati khop khan boi pui ngain ka ama ente hi puisa tlema zong hi minlak sakla ka du ni ti in a pega tang chuan envelope chu an la chuaka deni ma chuan lek pheiwa a deni chu la turin a ti ni ma se deni chuan lo ban mai lovin ente Abigail lo Putin khatiang khanin ka ti reng reng hleinem kha khamin pek lui tum su an tia Abigail chuanin o ke hian ka pe du che ni maya nga tinge la ke tum lo midang zong zong chuan lo Putin min tran puin ale le Putin ale le ngakin min tran pui thina sin nang chu chu ti chui ni lo mo awan mak ve karin angini top lo mai bepa ngai tak mi that tak ni deni ka thian tha tak ni ngei ka be se ni thian tha chu ni chun zom tak tak ang o an tia deni chu han ngoi wang wangin mi thaber chu kan I ka in tilawa ma se I om dana tang khan tran pui ngai ti karon huwa karon pan mai chia nang pon tran pui min lo ngen chia ka tran pui che ni mai lo lam reng reng chu ting ke chuan ka ngai sakin ka ngai tu reng reng hle nem an tia Abigail chu na envelope kan chu han en wang wangin deni claim tal chu la la hei I na tho ka ria I hlo claim don boxi I mom ong chu le ve thei mai don alom claim tal han la ram te ti in apoisa chu lak sak tu chuan an ngen le a ma se deni chuanin Abigail min ti lo mai te alo ti ve le che bok Abigail chuan ani le le ka ti lui ho lo wang che ma se thian tha chu kan ni theyang te ro an tia deni chuanin alu thak lo pui chu han hiatin o ni thei te renge ma se mo puisa ai khanin min pui let ve la ka du ni chumi tu chuanin kan som ve che nei chu ma se thei le thei lo tu chu ka hrami elawania naktu ka hian ania magistrate ma kanu nen in thina lekha sai na ngaya chu ta chuan min kalpui la ka ti hle mai an tia Abigail chu an thu haka ani mo ni chin khan in nu ang deuh kha karon mureng ani in nu nen chuan in then in tumami ti in an zota deni chuan oni e tuna khan in then na lekha sai turin miron tia an kal liam chiani kha keipon sai turin kalawin tiam ve mai ni kha an ni kha naktu ka chuan an pahni na rongkal don ngeya keimin tong khum lenga chung chu ka peilowa kabula local vela ka du ni chu tiang tu chuan ka som che ni chu min tram pui ve theina lai ni mai ma se ka tilui mi lo che nia an tia Abigail chuanin chu te chau chu mo ti in an zot le a deni chuanin oni e ka tan chuan har sa ve tur tak ni ngai tu ve ro voi khat ma ka ti ngai lo thilani a magistrate ma po voi khat ma kala ding ngai lo ania ka jam don lu tukani nange om chuanin ka jam lawang an tia Abigail chuan ole kam hanalom ka kalpui hrim hrimang che nangin nimina min pui to enga nge imi som nei ka phatang an tia deni chuanin tak tak mo ti in an zot le a Abigail chuan tak tak ni e karong kalpui don che lom in then lo ula chuan ka duwa ma se chu tinga inupui nge in ti chuanin isain don chuanin karon kalpui nge ngeng che ka in tiam tlatania an tia deni chuanin ole kalom hle mai ma se naktu ka chuan dar som panhia ni o ahun chu an tia Abigail chuan engti khun poni se naktu ka chuan man vek turin kalwin siamang dule helai hmuna hian kan in nga kanga ka motorin kan kal mai don alom motor ka nei alom an tia deni chuanin a that chu I motor chu man the viau mai la ni e mang mai la pui chung lo ke chuan motor ka nei lawa taxi kalpui mai che kalo rel ruka
i motora rem chan don hlau chuanin ati zial hlau chu an tia Abigail chuanin thian tha kan nia enge itan ko yang kampan hi hian mo thian tha tak kan ni chun zom zel turani nimina min puina wang khan mo ke chun kanel sot chia voina po hi karon jong chuak chenia in thlung reng reng su an tia deni chuanin ole ke pon thian tha angin ka ngai che alo ti ve bok Abigail chuan ani chuan mo tuna hianin thingpui te in du ni la chu tinga kan sain dan tu te chu kan soi dun don lom ni an tia deni chuan tuna mo alo ti Abigail chuanin o tuna ni e i om thoven te po ngai lom iril ru po iti thoven te ngai a chu ti ni lo chuan mo nang ma hianin diklo na lo thleng mayang nang mai om chet chet chuan mo i ngai tu na wang khanin i thil ti du lo pui pui te po khai ti mayang tuna chuan thingpui in turin ka som che ni chu an tia deni chuanin khoya mo khoi nge kan inanga hei na tho tur la tam ro pui si heng zong zong hi ka ti turan bok si a ka tho zo man lo ka hlawania ti in Abigail chu an hela Abigail chuanin deni min reng ro khoi lo in chi bai phot tiang thian tha kan ni nam ka ti pui vek don che lom lokoro ikal tiang an tia chu mi nu chuan deni po chuan a kut kor chu han li pin ani chuan Abigail nang hi ka ring che thian tha ka ngai tak zet che ni i chunga hian kalom bok min pui tak tak ang tiro an tia Abigail chuan ole ka pui don che lom ti in an pan hi chuan an in che bai lop lopa deni chuanin min pui chu ka phut tak tak lo ani o ka fiam thu mai mai ni kha alo ti ve bok Abigail chuanin ka in tiam na hi chuanin ke chu mo ka ti hlot ling ve zel nia enga ngem ka pui hre te lu lang chele ka pui don lu tuk che ni lokoro ikal tiang an tia ma se deni chuan a zui mai lo wang chuan Abigail chu aron hoile lia enge omzia iron kal hre mi dot ka hril che i ring ani mo nimina khatia kholai ka roi wang khan min ring lo ani chiang lu tuk khati khan ko om ngai lo hrim hrim ania nimin kha chu ka ti pal tak se set ani lokal ro an tia chumi nu chuan deni po chuan azui vele tangal maya atu kalo ni a in thena le kha sain tu chuan pau le reven chuanin deni chu an lo ngak rana pau chuanin sanate chu han enin an varon thleng har em vemule hei tuna da song pani ri trap to nia ani hi ron kale do lo mi le o I phone chenem ti in reven he na chuan an suya reven chuan phone mai lo I van ngak lel vemule song pani polarik lo hi alo te ve muk pau chuan a hmui chuan tuai thuaka chu taron tong chuakim inga hil lo dana hianin in thren chu I hlau le si ni mo ka ring chi mai ani kha iril wala om renga ni mo an tia chu ti lai chuanin reven chu ron ding chuakin eng moi soya chu tiang zong in soi reng reng su I hne na ka ron kal tua enge mo ni chu ka ngai ring ngotang le an tia pau chuanin o I ngak le lo em lo min chan dan te mu khamo chu tiang lam rin lo ngai na po om hlei nem an tia reven chuanin o som pani polari lo ron thleng ve mai don alom aron thlen lo le ni danga kan ti mai don alom an tia pau chuanin ni dang ti le zela bui thak alom kan ha tho tur po min ti boi zo vek don lom an tia chu ti la chon deni chu an lampan chuanin aron kalve meka ani pani po chon lo hungalin alam chu an hoirwal thota pau chuanin ingam le don lo mokatia kan lo hak hel to lu tuk che hei som pani ri trap to kan lo hak hel to lu tuk che lom kan lo sei mek che ni hi an tia teni chuanin enge ka ngam lawang hilai hmuna hi som pani polari lawa karon thlen chat hi som pani rik main ka ngam chiang lu tuk alo te ve mak mai reven chuanin deni ron kalpui nei lawami I chung te ron kalpui chem ti in an zota deni chuanin nei love ke main ka rong kalai ma se ka thian nu mi rong kalpui mai thei alo te ve bok chu vele chuan an pani chuan an enroll ngal thota chu ta ron tung chuak le im enge chu ti ka sei wang chuan nang ni mi ron en huwa nang ni poin pani ning kala ke poin kalpui ka nei chu enge poi vak na ti in an ni chu an zota ma se ni chun en tin man chang lo pau chuanin reven min khak rei to lo mo a hun to hi ti in chung lam chuan ko ka teni chuanin o a hun trap to merong ko mayang alo te ve che bok chu ti lai chuanin Abigail chu an lampan chuan aron kalve meka deni buloron thlen chuan deni hne na chuan deni milong hak rei tem motor da na kha wang nu tuka garon lu tharani hi an tia chumi nu chuan reven te lam chu an hoi phia reven pon mak ti mel tak hian in alo en ve bok chu ta ron tong chuakim nang hi tungei ni po ka bok si lowa a chung te jinga ka hmungai bok si lo che a an tia
Abigail chuanin takana ka hming chu Abigail ania ti in chi bai tur chuan a kut chu an doa riven po chuan chi bai pain a hming chu alo hril ve bawk pau chuanin thurol pui nei thal he mai ti in alo fiam ve zawa Abigail chuanin thurol pui ti lema ka thian tha satli mai ni hi o nang ni angin in ngai zong kan ni lawania ani hi karong kalpui ve mai ni ka thian tha takani ti in an thrila chumi hnu chuan an pali chuanin engma seilo chuan ngoi reng chuanin anin en tloka chu tiang ngoi rengan omlai chuanin an bulkong khar chu ron in hongin meiche pakhat thi aron chuaka chu vele chuan an ni pali po chuanin chu lam chu an hoi rual ngal thupa chu ta tang ron chuak chuanin nang ni hin niang mo hei dal som pan hi ritwa in kim to chuan tuna hian ke chu ka in pe to nia enge hasana te omem an tia ani po chuanin kanin pe to an lo ti ve bok magistrate chuanin ani chuan lokro le in chunga hian lutila ti in chung lam chu an ko muwa chumi hnu chuan riven chu lutin pau chuanin zui mai chuan tuma ma se magistrate chuanin ngoro ani pahni chi hi ne lut tu ni nang hi chu akal pui niang chumo an tia chumi hnu chuanin te ni po chu kongkhara chuan alu ta zan zana pona chuan Abigail le pau chu an lo ding rana magistrate chuanin apoi ka tikhop mai ani pahni du thlan na ni a chu wang chuan thil zo ten ngaya nang ni hi chu ti hian lo om phot mai ro ti in kongkhar chu akha nan ta a magistrate chu thutlenga chuan thu in ani pahni chu thu an zota magistrate chuanin in then chu in du tak tak ve ve em in sain ma hilai hmuna hian in soi ngai nia in thu tu na hian in la su theilai hian in chu mi chu soi turin ka du chawani an tia riven chun han chang ma sain o in then ka du e ti in an soya a chan ran lu tu ko wang chon riven chuanin deni chu a en phei ho a chu tia chan ta ka wang chuanin riven po chuanin o ke pon ka du e ti in alo chang ve bok magistrate chuanin hming sai na tur pen le lekha chu an lama chuan an da pheya chu lekha le pen chu riven chuan han panin riven chuan deni chu an ena deni hne na chuanin deni kan sain don tak tak mo nang hi ningam tak tak mo ti in deni chu an zota deni chuanin o nang man min du lowa min chhuahsana hemi sain tur hi ni lomi voina min hroi ni enga tinge chu tiangte tuna min zo ni an tia riven chuan deni mi zia chu makati sot le mai chulai sain chu ama jok chuanin a hre tak zeta chu ta ron tong chuak le in idu chong ka sain lo theiania an tia deni chuanin enge mo sain lo turin ka ti lo chakha elai hmuna hming sain turin kankal to kan sain nge turani nang ma du thlan na nia tuna hian ke chun ka thu hi ka sut lowang ming sain turin ka lo kala ke chun ka sain nge yang sain ro le an tia riven chun deni thu sei lai chu ngoi reng chuan a en renga ani na taka chuan deni hi then chu a hrei le hle to ani deni chu tong chun zomin tuna hian sain lo ma la mo ke chuan enga tan ma ka ngai to lo che ani kha izui to ani kha izui hlen turaniang ti in a tong kum le ta mak mai magistrate po chuan an thu sei chu ngun tak chuan alo ngai thlave a chuti la chuan riven chuan sai mai tum lo chuan in pen le lekha pon chu a ma chuan a renga deni chuan valak sak ngalin nga tinge mai sain du lo le ti in ming chu a sain ta a sain zo chuan in riven lama chuan ada pheile ngala riven chuan lekha chu han en wangin deni chuan ming a sain tangai si deni chu han enin i sain tak tak mo nang hian ke min then hi a ma de ni lo tum to zo kani mo i sain ran dan a hian ka hre chiang mai an tia deni chuanin ke hian voi khat ma then che kala tum ngai lo ma se kha imi ziale ini na engkim ka hravek tolom chu wang chun kha le kha ngei khanin phur takin ka sain ani kha ka inchhir ka ring lo bok an tia riven chuan deni chu an en ren rona minga sain ta ka wang chuan ani po chuan phur vak lo chuan pen chu an la a ming sain na tura chuan a sain ta a chutia mingan sain lai chuan pol lama chuanin Abigail le pau po chu an lo ti du na pau chuan Abigail hne na chuan i bial pa ni mo veine rong kalpui dana in zui na rei tem an tia Abigail chuan enga bial pa ani kha ka thian thamai ani alo te ve bok pau chuanin irong kalpui dana hian an tia Abigail chuanin i mo ke hi min kalpui turin min soma karon kalpui ni mai engma kanin kara umlo alo ti pau chuanin ani chuan a that hlau chu alo ti ve mai bok Abigail chuan enge thatna a soi tu hriat lo thlak e mai ani hi mo min tran pui tu ni ke po hian nakina chuan kala tran pui ve don khop nakina chuan mo anu pui hlui ama kalsan tu nge hianin
deni hi ala ot khopang chumi huna chon deni hianin riven hi angai to big lawang chu chiang takin ka hriani ke hian ka thei topin ani deni hi ka pui don ani alo ti khum ve mak mai in chung lama ve thung chuan ming an sain so nu chuanin budget stre chuan ole tuna chuan kha ming in sain ve to wa tuna chuan in kara engma om to lova nu pa ini to lo ti ka puange an tia riven chuan deni chu han en phein deni ke chuan ani na taka chuanin khalai ming sain kha tuna chuan ka hre tak zetani ma se nang chuan khata khan mingi sain masata sia ke chuan ka sain lo thei lawani an tia deni chu han thu hakin nang hian ti lo thei lawin atira tangin min siamani kha nang hian I chawa min chou chuakani tuna chuan nang le ke hi misrang kanita an tia magistrate ne na chuanin kapi ichunga hian kalom nutuke ka kal thei to em an tia magistrate po chuanin ke po kalome ikal thei to e an tia chumi nu chuan deni chu thunna tang chuan thowin ponam pan chuan akal tangala riven chuan ngoi rangin deni kal liam chu a en ranga pona chuan deni chu wachuakin Abigail bula chuan awading ngala Abigail chuanin enge an iwasain theyem ti in chanchin chu alo zot ngal wata deni chuanin o ka wasain theye engma harsona umlove ti in alo chang ve maya Abigail chuanin ani chuan thingpui in dunila wen chu ka so ve hunania ti in thingpui in puya chuan an so ma chuti lai chuan in chung tang chuan riven chu alo chuak ve chia in hnai tak le in huat lo mel taka Abigail le deni in tin chil lai chu ngoi reng chuan a thlir renga anni panhila chuan an mit sir po chuanin riven chu aron mu ho lo chumi nu chuan pon lam pan chuan anin kai chuak ta a pau po chuan in riven lo chuak chu mu in riven chu an en renga deni te kal liam chu han en le in chumi nu chuan in riven lam chu apan phei ta a ngoi reng chuan riven chu han ku in riven po chuan in alo ko let ve maya an panhi chuan engma soina chang an hrelo chumi nu chuan anni po chu pon lam pan chuan an chuak ta a deni le Abigail kalta po chu mun pakhata chuan thil ei dunin an ti a Abigail chuanin deni ka thilla ton ngai lawania han hnem dan vak cheka hrelawania an ti a deni po chu han ngoi wangin Abigail hnem vak ka ngai hleinem tikhan hming ka phasai na kanin then felani maya enge har sana ka tok zui hleinem nangin min kalpuya kalom lu tukania an ti a Abigail chuan har sa nei tok lo mo ma se kan ngai tu tu na chuan nang ma hi I free vek ni tain ka ria nang ma hian phuar tun om to lo chia Nupui dang po itan zon le a har sadon hleinem I melin a zirboka chu wang chuanin engma iril ru ti ha reng sung che ti in a thiam tok chuan an nema deni chuanin ole ril ha na tur om hleinem ma se hlim chhon ania ril ruwa chuan tlem chuanin a om ve reng ania a lo thei lawani ti in a chanchin chu an thrila Abigail po chuan a thil in nai chu lo in mielin deni thu sei chu ngun tak chuan alo ngai thave renga deni chuanin ma se tu na chuan mo ka ngai tu na chuanin ka hmalam hun ka ngai tu ngai ni I mo lottery pakhat ka charkha man hlawila ka ti khop mai an tia Abigail chuanin lottery mo amande chu an wa nei thei hle sin keipon man turin du sakna ka hlana che ti in du sakna chu an hlana chumi nu chuan chulai hmun chu chhuahsanin ni danga in mule tur chuan anin then ta a deni hota chu a hokonga chuan thil puang ri chu an hria TV chu han enin lottery chu aman tu chu an lo puang mek chu ni a arilu te chuan man ve se a in tel hle a chuta han ngai thachiangin a number pon chu akata kol nen chuan in ang chu ati tariawa chuta akata na chu an la chule kha chu han la chuakin chu thil chu an ngai thalia TV la chuanin an lo la puang non renga han en chiangin number chu an en kau kawa sulai pon chuan chuan aloin ang ta chi mai han en chiang le in a in ring le thul ma se an ngai thlang non po chuanin number chu alo in mil chia a in rin hlela wang chuanin chu thu chu voi nga lai chu an ngai thlanuna a ngai thlang non hu po chuanin number chu ala in mil thlap mai chumi nu chuan hlim takin in lam chu apan taka la hun tel yam zela deni chuan a lottery man chu ala chuak ta nge ya a khosak na po a ziom ta ni kha chu kholai ya chuanin Abigail chu phone en chuan akal naknaka kong sira deni loading chu an hua deni chu pan ngal watin deni ti in an kawa deni po chuanin Abigail chu ram pan ngal wata chuta han ti dunin Abigail chuan deni lottery khaiman ning ka ria
kawan lompui tak che engzat ngei man shrim milo shil ve te an ti a deni chuanin kawan nei tak zet ani khulai ka ti faina ka manania kha $1 million sanga lai ka dong ani ama khop mai an ti a Abigail chuanin evan ho sa to em ilo ho sak tak wang ani mo ka ni mu kha tak ni mu turi wang to lu to kalom ti in deni chu an fiam loya deni po chu lo nui sakim chu tiang wang po ni lo Asian na tur dang ka dap wang ania sum don na kabul tran wang ani ka poisa nei sa hete ka man zo mai chuan mo thil di ka ni don si lawa chu wang chuan ka nei tam lai hianin ka Asian na tura ma ka lak ve te po ngai lom nangin in du chana minlo chan tir velania antia Abigail chuanin ka fiam mai che ni kha kalom puilu tuk che nia antia deni chuanin thil min so ngun to boka wen chu kanin muthut boka ka so ve hun che ni hi idu ngem ti in Abigail hena chuanin an zota Abigail po chuanin ole ani chung kalila alo ti ve mai bok chumi nu chuan Abigail chuanin deni chu han ka in an kal dun ta a kholai chuan kal dun zelin Abigail chuanin deni Asian na tur te chu an zot kol vela deni po chuanin thatakin Abigail chu changin Abigail po chuan deni chu a phur pui hle a thel tum chu ti ngei tur chuan a fui trau bok chu tia hlim taka kongkal chunga an ti bor lai chuanin an sir motor bula chuanin riven chu alo om ranga riven chuan an ni chu mu in aruk tak chuan Abigail chu a thik ngal wata rang takin deni chu a ko ngal wata ani pahnih po chu lo hoi ngalin riven chuan nang ni pahnih mo tikhan in la in zui renga lo ma po khan in zui ni ka ring reng ani kha wang che kha ni kha in thena le kha po mingi sain masak na chan ti in an zota deni chuan chu tiang lamai ngai chuanin ni mai ro se ma se karil ruwa chuan chu tiang lam chu om lo hrim ti in an lo changa riven chuanin ani le deni kha lottery kha nang ma kha ni manami kha kalo hre thoi dewa ani tak takem ti in lottery chung chang chu an zota deni chuanin kamana ni kha ani le kangkal photange ti in an kal san le ta ya riven chuan ngoi rang chuanin deni te pahnih chu a thlir zui renga deni a chhuahsan ta chu ti fu lo chu a in ti ta hle mai Abigail le deni la chuanin ani chungai to lo chuanin hlim tak chuan an ti chi chun zum ngal bora Abigail chuan deni chu han fiam chun zomin ani khai muwa imi zia dang ta riau mai ti in an fiama deni la chuan eng ani ka ngai to lo hrim ani kha alo ti ve bok Abigail chuanin ka fiam vel mai che ni kha ni malam che ngai to ngai ni ti in deni chu an fuya chumi nu chuan thingpui dor lampan chuanin an panhi chuan an kal ta naka ole khati jong khatun tuma kan da theite alo ni le tareng mai he thon thu tang hian mi hring hi kan din mun ngai ranga kan ding ngai lo ti hi alang chiang khopin ka ria eng poni sela clear tu te in zawa in hun man nuam le vek ule